A vawi khat erawh chu ka tawn fuh erawh chu a mak ka ti ve khawp a kha khan ut a Phaileng upa min tawngtai ve teh ka ro ve si a ti a ni. A khai kei pawh ka ro ve si a a ti mi pawt lui pawt mai sia a na na te chu ka lo ti ve si. Hmeichhia nge pa? Hmeichhia. A Ka inpin ta na min pawt lut ta mai si kan va lei rei ta hrep mai si kan va rei ta hrep mai si ka ro ve ve lo in tawngtai na na si Awle, kan channel ah thlirtute kan lo lawm leh vek chu a hei request an tam mai mai khawp a, West Phaileng atang request a tam kan tih tawh hnuah subscriber te atang request a tam zia chu kan hriang chu a thuhma kan rawn nei deuh lawk nga kan kawmna hmasa zawkah khan a kawmtu tawng hnem mah mah tih kha a awm a. Kha kha inkawm ai mah chuan thian dun ti ti ang deuh thaw khan hun kan han hmang a, ni e, inzir tur kan nia, advice tha tak tak min lo pe a, kan lawm a, tun tumah pawh inzir nan hun kan hmang dawn a, kei pawh inrawlh tam vak kan tum tawh dawn lo a, tun tumah chuan chuti rual chuan advice ni lem si lo min hmusit lek lek anga comment awm ang ho chi te kha khawngaihin ei channel kal zel turah rilru a hnual duh khawp mai a chhungkua te pawn ti tawh lo mai rawh chuti kha ti ti a ei sawi te a awm a phur awm lo thak khawp a min rawn comment sak tu te pawhin awm a khatiang ang comment kha min lo tih sak tawh lo turin kan ngen chu chuti rual chuan advice na ang chi kha chu comment turin kan han duh chu kan tlin lohna te chuti lova inhmusitna tawngkam ang comment ang chi kha chu channel neitu in a tul nih chuan a delete zel tawh dawn tih kha min lo hriatsak turin kan ngen cheu a hei ka pu Thanmawia bawk a ni leh dawn a tun tumah chuan tlemin under 18 kum 18 hnuai lampang ngaihthlak theih tur si a nuihzat thlak ang zawng te a hun tawn a chet chhiatna te pawh a ni ang an rawn ti turah kan ngai a kan beisei bawk a inrawlh tam vak ka tum tawh lo bawk a tun tum chu zawhna te pawh hi ka induang lawk tawh lo a. Subscriber ten part 50 thleng pawh tih la kan ning lo ang tih te a lo awm vangin amah ngaina tute in lo awm a, kan hria a kan lawm khawp mai tih kha kan rawn thuhma kan rawn nei deuh duah a nih chu. Awle, engpawh ni se comment a kha min fimkhur sak ve deuh tun kan ngen chu channel kal zel turah tui lohna rawih ka nei mai a, tun tumah chuan ka interview neih tawh zawng zawng ah chuvang chuan Eng pawh ni se in thahnem hmangaihna ah ngai zel ta ila, min lo en sak, min lo view sak avangin kan lawm tho a, kan lawm a, chutih rual chuanin chhungkua ten ti tawh lo tura min ti rum rum a te a awm tak avang kei chuan ka tuar dam thei mai a, mahse chhungkua atangin ti tawh lo tura tihna te ka han nei rum rum mai a, amaherawh chu eng pawh ni se a han ti leh phawt ang a, Request tu tam tak ka nei avangin advice na kha kan dawng thei reng a mahse inhmusitna ang chi lutuk kha chu comment lamah min ti sak lo turin kan ngen ve deuh chu ni i a nih chu a chhan chu kan inzir zel na tur ang chi kha chu min rawn advice zel tho turin kan ngen bawk chu ni e. Awle ka pu Thanmawi chibei leh phawt le. Chibei le. Aw a part three leh four five pawh ni tawng te aw. Sei chho tur a ngai ta ila. A na men lo tur a ngai phawt tiang. Aw a. Hei mahni khan nia kan insawi kai thuak a eng emaw a damdawi dam dang te kan insawi kai kha kha ka belh chhah na vel mai mai a a bak erawh kha chu nia thu dik tak vek ka tawn tawh te a nia ih awmzia chuan kha te erawh kha chu nia min lo ngaidam tur leh min lo hrethiam turin kan ngai hmasa duh chu a a bak erawh erawh hi chu thu dik tak vek ka tawn tawh ka rawn sawi dawn a ni. Awmzia chu ka tawn tawh vek kha ha aw. Umm awle a sawi awmzia kha kan lo hriat loh palh takin inrawlh kha min lo ti dang tih ka hlau khawp mai keipawh a kawmtu pawh ah comment kha a a rapthlak em avangin a kawmtu pawh ka tim deuh uk tawh mai a mahse kan sawi lawk ang a kha ah damdawi hman tih velah kha An rawn fiamthu ve zuai a, che pathang awk lak zawng pawn kan lum pup thei tih te. A thu uar ang chi ang kha chu mi pangngai chuan in lo hriatthiam ngan reng khang te kha fiamthu tlem a an rawn zeh belh. Viewers te tana vitamin a rawn then ang ah chu te pawh lo ngai ta ula, a bak ka kha erawh a chu ka tawn a ni e a tia khang kha chu kan han fiamthu ve zuai a, mi entu te tana Vitamin kan khilai na ang a ni, a tih na a ni. Chuvang chuan damdawi ka ei a, nurse in chuti kha ti tih erawh kha chu a han rawn belh ve zauh ni tih te pawh kha in lo hriat thiam sak atan ka han duh e. Han delete sak leh dawn ta ila viewers kha lo tam tawh se thenkhat in an lo status kual vel tawh bawk si a, keini delete ringawt a kha a darh zau tawh avangin Ahh engpawh ni se khalai te ah kha chu ih min lo hriatthiam sak ula a han rawn belh ve zauh a ni a bak hi chu thu belh awm tawh lo tur an ngai ila. Thu dik tak vek a ni. Thu dik tak vek. A bak chu thu dik tak vek tur kan sawi tur hi ngai ang. Ka tawn tak tak kho. Chuan hei mahni kha kan sawi deuh zual a ih. Kohhran lampang te kan sawi deuh zuai kha a nia, lehlamah a taka ka rah a nia. Ih UPC a kan awm lai khan upa te pawh ka ni ve deuh hial a, a ruat deuh mai mai mah nia ruat deuh vek ka nia khatih lai khan vek a nia, ih khatih lai kan hun tawn Bial tlem te kan nia a, bial tlem te han ni kan tih han tih na Lengpui atanga hetah bial kan nia vang khan kan tawm kual kan nia thalai a nei lai lo maw kha intlawh pawh a zinzual zin kual kan ni thin a lai karah a vawi khat erawh chu ka tawm fuh erawh chu a mak ka ti ve khawp a kha khan ut a Phaleng upa. Min tawngtai ve teh, ka ro ve sia ti a ni. E, midangin i upai lo nina tawngtai turin a rawn ngen che. Tawngtai turin a rawn ngen ve a ni. A khai, kei pawh ka ro ve sia a ti a, mi pawt lui tlat mai sia. A na na te chu ka lo ti ve sia. Hmeichhia nge pa? Hmeichhia. A. Kan inpin kan an pawt lut ta mai si, kan va lei rei ta hrep mai si, kan va rei ta hrep mai si, ka ro ve ve lo in tawngtai na na si. Tôi té về lúc khuây i nổ năm cái lâu thì đây mình hi sao xe à anh ấy pok qua đi xe cái mấy này này thì xí lo khang lai khang Aw, ro ve ve in tawngtai na na chu a kei lah ka lo chu hniam ve deuh ang chu chu ah khan ka lo chu hniam ve deuh ang kan han lut leh kha kan lo rei ta deuh ang chu a kan a kan hruaitu te mit a lo tling zat lo min lo nei zeuh zeuh hlawm mai a a tuk lamah a an ti ziah nia maw. In tawngtai dan chu van chu em em a, a ro lo a rawn tawngtai lo, a ro lo thei a, a rei lo thei nen kan ro dun ve lo ka ti a, a hnuah khan a, a ni khan ka leh lamah ka tawngtai vang chu min ti ang nghe nghe na, a khai. Mi tawngtai zawng kei ai tawngtai zawng i hun leh zual ang ka ti. I hun leh zual ang ka ti. A leh pek an kar khat kan cham in hi nge na. Lengpui ah. A lengpui no. Eh lengpui pastor bial khan. Oh kan lai khan. A khua kha hran hran khan a rem lo tur angai. Tawngtai na khua kha chu rem lo tur angai. Oh. Tichuan a hmeichhia kha lang dawn ta sia. Aw aw khalai kha chu aw aw a hul ve ve in tawngtai kha chu tura aw. Ve ka in tawngtai sia a khatah khan kan va rei ta hrep sia. Kan upa lai atanga ka Upa i nih lai tho khan nia. Ka kalpui te ho khan min lo mit mei zeuh zeuh in va rei ve min ti a nghe nghe na. A tuk lamah phei zawk ka thianpa khan Nang hi e i dik lo. I ro avang a hruai zak em nia, i ro leh lutuk i ro leh lutuk min zin nghe nghe a ni. A ngaite kan ro a ni mai a, a ti vak mai na ka hre lo a, thil a hnuai dang han hmuh tawh chinah chuan A ro daih thei lo. Kan ro daih thei lo hi hrin lai te pawh an ruang chu ka ti a. Ni hian a. Ka tiang ve a kan rawngbâwl leh kan vei vah dan te pawh a nia. I a lehlamah chuan a khatiang khan ka khawvel hun te kan hmang liam chho zel a. Lai karah thiante zarah Chittagong te khulai Chittagong Bangladesh tuikhuah khung te khu khan in zuk hrut kual vel a chakma hmel lo that dan te an rap thlak dan leh an lo tam dan chakma an lo tam dan te ka ngaihtuah in aw a zar hi zar phat vek a i bar a tam bawk si a. Hmeltha tak tak a inlar tam bawk sia, chakma tawng kan thiam chiah bawk si lo nen. Amaherawh chu engemaw ti ti khan sum a lo awm ve chuan ka inkhuai nuai mai thei zel a, lehlamah chuan an pawi te pawh kan sawi tep a ni nghe nghe na. Ka ngaihtuah a, khami chakma tawng Lo thiam ve hlek lang chuan a kawng kawng awm ve tur a nia, kan thiam hlawl si lo va, khami khami tuipui sawmi tuipui ih puk zing aw khawthlang tuipui atanga hetah intawlh thla kan ni chuan Tripura khawmi Bangladesh tuikhuah pawh thla kan ni a ni. Kar khat emaw kan cham chu le kar khat bawr ni ang hnu nen khan hnuna khi Aizawl i Salveng in ka hria. Salveo? Aw, Salveng. Mission veng. Aw, Salem. Aw, Salem, aw. Leh kan thian nun pathum vel a kal kha kan nia. Khami a kan kal kha ringa takin kan tawng fuh mai zel so zo zel si a. Chakma ho chu. Aw. Aw. Amma do mani na na chu. Amara chu hlauhna chen kha kan nei ve maw? Chawkma ah khan engemaw kha kan tawk ve ang tih kha kan hlau ve a. Lehlamah khatiang kha kan hun tawng teh a nia. Kan tawng kual ka tawng kual ve nasa ti mai ang ka vang lai chuan wen a i Ka vanglai ni hi Vani hnam te in sawi a lo sawi tawh khan vanglai ni te hi mual liam zo ta an lo ti a, vanglai ni sawi tur sawi tur awm lo khawp a i vanglai ni hmeichhe pakhat tawn vang ringawt a i insawhngheh hi ka tum ngai lo hrim hrim. Chuvang chuan ka vanglai ni sawi tur khawp a khawsak hi ka tum dan a ni. Chu chu ka nun dan a ni. Chuvang chuan khawi khawi ah maw ka lo zin kual ve. Chuvang chuan ka zin kualna ah reng reng ah pawh ka hmel a phu lo hian a mak ka ti. In vanglai chu hmel that ka ring. Ka hmel a phu lo hian i A mak ka ti a, Pathian malsawmna ka dun la maw ni ka ti a, hmeichhia mi zar chhen mai zual bawk sia, ka phu lo deuh a ka ngaih pawh hi maw? Chuvang chuan ai a va mak ngai ni maw aw tiang ka thil tawn hi a va rap thlauh. Ka pa hian hetiang tawng ngai ve si lo a, fapa heti teh tak mek nupui malsawmna kan dawn mai hi ka ti hial a ni. A vang a, a tawn pawh ka tawng nasa ngiang bawk ka zan hma pawn ka sawi tawh kha. I tam tak chuan an awi lo ang. Awi lo ang. Ka hun lai ang te ka ngaihtuah hian moonlight te pawh ka sawi kai hial kha. Moonlight ah te pawh A dik tak si chu khang hun lai khan sum a vang a ni. Sum a vang a. Cheng khat, cheng nga, cheng sawm kha a hlu em em a ni. Cheng sang hriat pai ve thei in ve ngat kha ka nia kha tih lai khan. Chuvang chuan hmeichhia kha sum a lei theih khan tam lutuk. Chuta hnuah ti hian ka khawsak dan a zir lo ve ka tia ka inhmu ve chho a Pathian lamah hian kan kual chho zel a, a tawp a tawpah ti hian Engemaw ti tiin a kohhran duhsakna te, Pathian lam te pawh a niang, Pathian hmangaihna malsawmna pawh a niang. Tiang thleng a kan nunna Lalpa min zuahsak te hi a ropui ka ti. A dik tak se chuan kan minister thin Pu Rinlian te pawh kha a dam sut a mei kaipui ve thin ni. Pu Rinliana speaker thin kha. A dam sut a mei kaipui ve a ni teh leh khuan. Khatiang khawp a inkawm ngaih chho ka ni, engemaw chen kha ka inkawm a ve a ni. Amaherawh chu kei erawh hi chu a sorkar sem zawn Tum lo ngiang nge ka ni a, mahni kun hnathawh ding din chhuah ni rilru ka pu zawk nge pawh ka ka hlo. Sorkar zem zem na lampang rilru hi ka pu lo hrim hrim a, pu ve ni la hetiang din nia chu ka ding ngeiin ka ding lo a, tlem a ka kan ve deuh hi chu ka inring ve a ni. Kan Chief Secretary Tari Pu Vanhela te pawh Sip sir ta hi a nih hma pawh khan mawi a ngei duh a ti a, a lukhum te ka ti vel mai mai a ni. Chite kawnga ka motor ngampui ve a ni. Khatiang khawp khan i kan khawsa a ni. Chuan ka hun a lo harsa zel a, Karah fate kan lo nei, kan lo chhang chhe ve, ka mang ang khan zu te pawh kan vawrh ve hial a ni. Khawtlang duh loh zawng kha Bedala te kan chhuang a tikhan u rual a nen vawi khat a thimhlim in ruah sur ban leh ban lovin thim thet thet in kawngpuiah motor kan lo chang no thin. Pu rual a nen. Aw. Sawmi kan u chham a pa. Aw, no thei kan lo lek ve ve tawh sia a, kan lo tha deuh ve chhap a ni. Police mahni ta thlawh la haw pu hlua ka lo phar pek a ni. A, ka lo phar sual lo, ka lo phar fuh lo nasa mai lo nia kha kha. Min man sak a, ka ipte zawng zawng. I thil ah chu. Aw, liter 20 lai ka lo ak ve sia, ka zawrh tur ve kha. Thana u rual lo mang ve tawh bawk em mai a, dun te lo chu phar tawh reng reng hi i phar fuh lo em. Ka lo phar fuh lo ve bawk sia. A mak ka ti khawp, i ka ti sual nasa ve khawp a hetiang thil hi. I a hmain Marpa Rosin Phalengah a rawn post ve a, Pu Chhawn a niin ka hria, pension dawt rep in. Ke hniah sawn man leh pek bawk a, a mawi a, i ka pension dawn tep bawk a, i rin tur tlem haw la, a bak erawh chu ka hawn ve mai a tia, khatiang te te kha ka hun tawh nia maw, ka van ruai chho khawp a, aw Masjid tep Christmas dawn tep a nia nghe hian a, ka inpharh sual a mi thawn ta sia Aizawlah. In lo phar sual vang khan ei tur a che. Aw, aw, chutah chuan in ah chiah. Kei kha Fusa hming a. Pu Rualan. U Ruala kha chu a lem tur deuh bak a ka lo in kha ti lai khan ka lem a. Aw. Khai lai kha khan Aizawlah mi thawn ta si a. Mi thawn dawn hma chuan Moses ah hian kan hre ve run bawk mai bawk sia. Hei West Phailen chuan chuti kha ti an tih hi kan hre ve u rual mang ang kha Police kawmawl an an hei thana an thuang chi kawmawl kha a in lukhup a rei lo te a a in hai hawng a mawi a i phar hma duk ka ni dum te lo chu phar tawh suh thi hi i tuan hi ram lutuk. Ka tuang pawh lo ram ve aniang chu khati lai kha maw i ruah sur hlimchhawn an kiang vel chiah kha tu phak lam a ni ve tawh sia, chhum a rawn zing nual mai bawk sia. Hei Aizawl road leh Khu kem tu tampang kep ep khum kawr te rawn chhuak khu a khuan chhum a rawn zing nual mai sia, sumo nge police hlawh la ho sum khatiang ka hre tawh si lo ka lo phar mai si nautei kha. Police an lo ni sia. Aw kan lo siam tawh sia. An check nghal chu tihna a ni. Aw, min check nghal e. Ka lo ak lung mai sia kei khan. Aw, chu chu alawm. Min check a, liter 20 vel ka lo ak lang ngai bawk sia. Aw. Kan haw chho kha kuat he i thana mi direct pui ni. A tukah mi thawn, mi thawn hma chu ka thian ta rual a kha, E mawi ai phar hma lutuk khi a dik lo, bum ve lo chu phar tawh suh, a dik lo, mi thawn ta ni nghe nghe nga, Christmas dawn te e mi thawn ta ni, kan vannei khawp a kha mi kan court magistrate kha. Ka han bia ur i kan kawn hma chuan u rual hnenah ka sawi a, a u rual ka lo ding hmasa maw i ding hmasa nih pawn kan chhar ri tawk mai rawh ka ti a ni. Kan chhar a ni, kawng sirah enge lo inkhul luk chu tiin i enge ni kan tia kan hai hawng kha zu lo ni ve reng sia, in ngai lo thu chiah in lo lo in leh thang a te chu kan lawm sia kan hawn a. Kawngpuia no thei nge kan lo lem tawh sia police lo kal haw kha ka lo phar ta sia. Sumo maw ti? Aw sumo maw ti khan maw kha khatah khan min thawn ta sia. Chung lai chuan police i an lo en ni kha. Ngaidam chu tihna. Aw chu kan sawi nga i khami OC kha pu hlu a ni. Hlu a phaleng a awm hmasa ve pawl a ni, phaleng a si ni. Magistrate an thawn chho ta sia Aizawl ah kha kha khan leh court kan luh hma hauh khan khatia court a kan luh hma khan i U Ruala kha an ko dawh hmasa dawn nge kei min ko hmasa dawn tih hi hriat a ni si lo va. U Ruala kha ka hre hmasa a, U Rual an lo ko hmasa che in pawh hetiang an chhang rawh. Kan ram in turin kawng sirah kawng chakna a lo inkhul luk a, kan in kha zu a lo insia, in ve thin kan lo in ve sia. Hlauhthawn nachang pawh hrein kawngpuiah kan thleng kawngpuiah kan in a, Police motor ka hloh phar bawk sia, a laiah khan magistrate tah gai man ta sia thanah Aizawl ah min tlang chhoh pui kha a magistrate in engvang nge helai a hei zu in man tam sia nangah phei chuan liter 20 liter 20 hial ni sia min ti a ni e ka pu. Kan in tura kan tih hei tui kan pawlh nen chu liter 20 chu a kai lo ang a kai chu liter 20 liter 20 vel hian in report mai pawh a dik chuang lo a 10 leh tih vel chu ni chu ka ring a ka ti a maw a hei i Christmas a hnai tawh si a. Tun chin chu rang ka sak lo chu chhar tawh suh aw. Cheng zanga ve ve fan ula chhuak mai rawh. Rang ka sak lo chu chhar tawh suh ni ti. Chutah kan chhuk thla chu chuan dar 12 vel ni ka ring. Zan nge? Aw, kan chhuk thlak zan. Company aw. Phun chawng teng kan la thla nghal a ni zu kha. Kan la thla kha dar thu vel ni awm a kan chen thlak a pa hian ka u rual a ni brother kan nei lo a tia i hmeh phawt ang a tia. Brother ka sa kha kan kang te te kan hmeh leh a tha deuh chhep chhawp khan min man tu pu hlua kha khanah kan lo pan a kan ipte kha An lo dah dah phei si lo a, kan i lampa kha kan tia dah di leh tlem vel nen kan va kaih thawk a pu hlawk a. Zing ber li. Eng a tinge ni rawn kai tawh tur ang hun hunah mai mai a rawn ti ngawt a. Kan ipte pawh in la dah phei si lo, police ah min man tir a, ih a nih dan phun pawh ni lo a tir a, ih kan ipte te pawh kha dah fel phei vek turin kan kan chah chah a ni a. Englamah kan chawhmeh chempui thleng la dah phei lo va, chuvang rawn kai tho che lo maw kan nih ka kan ti a, kan thi ta rim dawk a maw nghe nghe na. Pu Hlua khan, A khai, tun chin bak chu ka inman tawh lo a maw ti a, tun chin bak ka inman tawh lo a maw ti a, a hnuah chu Ka inleng hlei hle la tang hi. A a police pawh a van peih tawh dawn lo che. Ai in chi maw ve maw hei chu maw le. Kan kai tho hma ve sia. In kai tho hma em a nih chu. Zing dan hi chho velah kan kai tho kha nia. A tawp a tawp ah phei chuan a pheikhawk te min la pe zui mai a. A man tui. Awle tichuanin kan video hmasa atang zawhna a rawn awm a. E thelei chepa kha video hmasa khan i fak nasa khawp mai a, surua tih khan i sawi thin a, a hei chu i comment na comment atanga fak e hrethiam lo ho khan enge surua chu tih kha zawhna tam tak awm mai a, an lo hlut ve nih kan ring a, enge chepa surua enge surua chu tih te Mizo ina Awm, ar awm, leh a in ang mai lo maw tih lai te kha surua kha a surua dan kha hre duh an awm a video hmasa ah chu chu surua dan kha khawngaihin i chepa surua dan surua chu eng nge Hei surua an tih hi nia tunhnai mai te khan surua tih te pawh hi mi tam tak te pawh hian an lam a A thenah phei chuan awm te an tia, ngan awm te an ti pawh bawk a, i helai hi nia sawifiah ngai khawpin ka hria, lehlamah chuan i ngaihdan leh kan lo tih dan te pawh a lo ang lo thei a ni. Sarua tih te awm kan tih keiah pawh chuan nia sarua kan tih te pawh hi a tuikuk Tawngkam deuh a mai te chu kan ti ve deuh thin a, awm te hi a lo dik zawk mai a awm aw tihna chen chu ka nei a, ve lamah chuan a inhrang lutuk lem lo va, a lam dan a hran mah sela a tum dan a kha a inang i a inang a ni, a tum a kha ve tho in a, Sarua kan ti a Awm kan tih te hi hei Mizo ah te chuan hei tun hma kan pi leh pu ah te chuan i ar dum ngei an lo ti a ni. Ar dum ngei kha khami sa pawlh ah i eng nge an khuang tuam a, khami awm tui ngei a kha. Khuang tuam pawh chu hrethiam lo kan la awm a viewers ah. Khuang tuam te chu eng nge Hna thial te hian bel te te kha an tuam a, a hran pa hian bel ah an chhum a ni. Khami tui tling tlem te a kha a chak a ni, a bik takin. I hetia chhum a a tui hang ni lovin bel hian bel te hian an khuang tuam a, a hran pa in an chhum lo a ni. An a chip theng berin sa sam a ni. Hrethiam em? Kha khami kha a chak bik a ni, khami tuitling kha a sial bik ta a ni. Chuvang chuan hmani ka chepa ka rawn sawi chhan pawh a nia, chepa ka sawina ke ah te pawh khan a dik tak sawi chuan Vaipaden emaw eng emaw a chhum mai mai ang chi te kha a chak dan a bo a ni. Ka tiang thlap a khami a an ei a nih ngawt chuan Mipa chu kan sa zak a ni. A sa thei lo chu pa thei lo ni mai. Aw ni mai e, pa ti lu. Chuvang chuan a lum hian kan lum pup a ni, kan lem zo hi maw a nihna kawng takah chuan i. Pa til lo in tuai. Aw a leh lamah chuan pa til ta chuan ngaihnawm lo, pa pangngai ta chuan kha kha a ngai a lo thei lo. A dik tak sawi chuan ka i eng nge Ka sawi tawh kha hmain mai an bai mai mai leh eng emaw ah pawh i kan lo chak ka tih kha kan ei tui a, i Vitamin a tam a ni ang thlai hringah hian. Chuvang chuan tunlai anga eng nge damdawi te eng mai mai kan ei ah hian mipa tan chakna a awm lo. Dik tak sawi chuan kha kan chakna thlai hring te kan do chakna a lo nia vena. Ni chiah e, chulai te chu thlai hring hi chakna atanga sai tam lutuk pawh hi thau leh iai hian a kal mai mai ni te pawhin a hriat a. Tichuanin zawhna dang ka nei leh chu hei ka inruahman lawk lo ka ti kha i subscriber a ni maw subscriber a ni lo maw ah kan video hmasa atanga zawhna awm ang kha ka by heart deuh a chuta tang chuan zawh deuh che kha ka han duh deuh a. Pakhat zawhna leh a ka neih chu a fate ku va leia a tirh hian an lo nei lo ni pawn chuti chuan in ti dawn nia tih zawhna pakhat ka dawng tlat mai a. A nuihzat thlak nge thlak loh phei chu ka hre lo a. Amaherawh chu engtinge i lo tih chu i fate ku va lei tur a tirh khan dawr khan ku va lo nei lo ta se engtinge chhan tur dan deuh kha i fate ah i lo hrilh thin a ni. Hei Ka fapa upa ber hi Lalchhanga nia, ka tir kah ve reng mai hi nia, ka dir nga piang mai hian a kal thin a, ka ku ka lei duh zat hi state pir hi ka hmuh thin a, hrethiam ve mai zel a, chuti zat ka tih hian chuan lo hrethiam ve mai thin a, rawn nam mai zel bawk a. Kha kha a nih phung deuh mai a, kha lampangah khan chuan sawi tui hnang em em ka nei lem lo. Lehlamah chu ka fate ah hian lehlamah ka tir kat ve nasa, an pa hi ka sual ve a, lehlamah Pathianah piang thar na em em kha eng emaw chen kha nei loh thin avang hian zu hmun samah khan ka lo tam ta rei ve bawk a, khawvelah te pawh hian lehlamah Ih harsatna te, harsat lohna pawh dahna chen hi ka nei ve a. Ih West Phaia ka ni na na hian chuan kei ang tluka khawvel in hmang an awm pawh hi ka ring lo va. Tin, kei ang tluka sum leh pai paih tam pawh hian awm ka ring lo. West Phaia ah hian, ih khawvel lamah hian. Chuvang chuan Pathian khawngaihna leh malsawmna hi ka dawng a. Tun thleng hian Pavalaiah te, Kohhranah ti hian ka phak ang tawk te pawh hi ka inhmang ve a, lehlamah hei kan nupa pawh hian kan nu pawh hian fiamthu te pawh hi i thawh nasa lutuk mah mah i a tawk te pawh hi nei ve rawh te pawh hi min tia kei hian lo ti chhang ka nihna laiah ka lo edik ve tawh sia fiamthu chin tawk te pawh ka lo thawh theih lohna, ka lo thawh over na chinah pawh in mi hriatthiam te pawh hi kan duh a, nghe nghe na kha khan eng emaw te pawh kha belhchhah chin ka nei ve ang, kha ngan te pawh khan ngaih loh lamah lo ngai lo ula, hriatthiam chinah te pawh khan i neih chin te pawh kha lo nei ve ula, chu te kha kan chah duh ve duh chu ni chu. Awle, comment te thenkhatah a lo ve nasa a, tu leh fa te nei nia a insum ve deuh ni te pawn kan hria a, chuvang chuan kan comment lam te pawh fimkhur la, ama hun tawn lo hi chu a lem lem hi ani hian a sawi vak lo a, chutih rual chuanin kha damdawi intih chakna ang chi kha chu an belh ve zauh tih te pawh a sawi tawh kha, khang te pawh an belh ve zauh nei ang, a bak erawh hi chu a reality khawp mai a, a chhan chu West Phaileng a awm te hian a chanchin hi kan hre chiang a ni tih erawh kha chu hre ta ila a tha awm e. Chutih rual chuanin a insum deuh mah mah em aw ka ti a, a hma ai hianin insumna chin hian a in ka hria a, insum lo turin kan ngen duh a, chuvang chuanin hun kal tawh nia tunah ni reng kan ti lo a nia he thil hi, chuvang chuan ih hun kal tawh chu hun kal tawh mihring chuan hun kal tawh kan nei vek tih hi hria ila a thawm e. Tichuanin ih. Kan video hmasa kan zawhna min chhan miah lo pakhat a awm a, aah mawi lo ni lo se min chhang thei lo nih chuan min chhang lo mai ang. Chu chu ka zawt lawk dawn a, a bawn deuh hlek dawn a ni pawn a kha chu ka chhang duh lo che tih chuan min chhang lo mai se ka hriat a ni ve miau a chanchin min min hrilh danah chulai te chu kan zawt lawk dawn a ni. Fa kha mipa pali nei a pakhat a boral tawh ta tawh. Chuan fa pathum mipa kha i la nei ta a ni. Tichuan i fate pathum ten nupui an ru a, nang pawn nupui thar i nei bawk niin ka lo hria a. Chutah te chuanin aw nupui ruk i pa fa ho a nupui han ru rual thap si kha chu zan khatah zan khatah khan in lo che rual thap nge i nu khanin nangmah nu niang chu maw a la dam lai kha aniang a. A in a chim dawn chu tih kha ti tih ang chi tih ang kha mi fiamthu nge nia tak tak tih lai te kha khawngaihin zep nei mi an pa takin min chhang turin ka ngen che. Ani chu ba.